Chibai vek ule, in lo dam tha em? Vawiin chu ka video comment ka chhiar zinga hriat nuam em em pakhat hi kan video bul tan nan kan chhiar lawk ange. Lian Dingpuii Dingpuii hian hmuhnawm thei e tiin a comment a, tawi tek tawk viau mahse ka video te in lo hlimpui a, hmuhnawm in tih tih hriat hi nuam ka tih ber a nih thin vang hian ka lawm em em a, kan chhiar lang a ni. Tichuan vawiin chu pheikhawk kan duh leh kan bun ngun thin em em, kan bun zin em tawh vanga a var tur lai a eng that tawh, a eng uk that tawh vanga lang tawp a, lang hlui tawh si. Paih daih dawn a, kan lo ui em em. Inchei nana bun chhuah em atan chuan kan iai tawh lawih si ang kha tih thar leh sar sar dan kan sawi dawn a ni. Awle hmasain hei kan pheikhawk tih fai tur chu ni ta a, hei hi hei fai takin he pheikhawk hi ka su fai phawt a ni, nangni pawhin fai takin in hnawih hma khan in su fai ang a, chuan nisa a in pho ro iar phawt dawn a ni, a ro kha ngai a nih chu. Kan duhna ah tak chauh hian kan hnawih dawn a, a dangah hi chuan tih kai loh hram hram kan tum dawn a, tichuan hmanraw pathum kan mamawh dawn a, a pakhatnaah chuan hei toothbrush hi ka hmang dawn a, hei hi hetlai a hnawihna tur tia brush na tur kha a ni a, tichuan hei hi A pawimawh ber kha a ni a, hei hi ti var tu tur ber kha a ni a, soul revive maw? Hei cling wrap a ni a, hemi hmang hianin kan tuam dawn a, hei hi a thar han lei dawn khan a to ang reng bawk si a, chuvang chuanin hei ka ui a, kan hmang chhunzawm tawh dawn bawk si lo a. A hman tlak hi la beisei ila, a hman tlak loh pawhin nakinah tih dan kan ngaihtuah mek a, hei hi kan hmang dawn a, tichuan soul revive hi ka la hman ngai bik loh avang hianin a tha tak tak em tih hi keimah ngei hianin ka la chian ve lem lo a. Ka thiante ho in a hmang tawh ten an sawi atangin a that zia te ka hre ringawt a ni a, chuvang chuanin hei keimahna vawikhatna atanin in hmuh turin ka rawn chhawp chhuak dawn a ni a. Hei Mizo pa siam ngei nihna hrim hrim pawh hianin hman min ti chak lutuk a, kan lo mamawh bawk nen hianin chuvang chuanin umm. Hei a vawikhatna atan Soul Revive hi kan hmang ve dawn a ni a. Hemi hi thirty ml a nia, hemi hmang hianin pheikhawk pali panga vel tal chu tihfai theih ka ring a ni. Kan han en chin a kha ka chu ka rin thu mai mai nia, kan han ti chhin phawt ang a, a la hriat zel dawn a ni. A hek viau dawn nge hek viau dawn lem lo kha chu. A hmasa berah chuan chemical in kan vun a ei chhiat loh nan glove hi kan vuah phawt ang a, tichuan kan product hman tur hi belhchianna tawi te kan nei zuai ang a, hei in hmuh ang hian cream angin a awm a, a rim hi a tui reuh em em a, hair developer ang ka ti em em a, tichuan hei hemi bur te ah hian 30 ml awmin cheng zali man a ni bawk a ni. Vawi khatah tam tak ka hnawih nghal tawp dawn lo a, tihian uluk takin tlem tlem hnawihin uluk tak thoin ka brush dawn a, a var tura kan duh lai bik a eng laiah chiah hian hnawih tur a nih vang hian uluk takin ka duhna ah chiah kai turin ka brush dawn a ni. Tichuan he pheikhawk hi kan hmuh ang hian a hma lam hi a la var thianghlim em em rualin a hnung lam erawh hi chu a engin a kap nasa tawh em em a, Hei vang hian vawi leh khata a var nghal hawk thei hi ka beisei vak lo a, chutih rual chuan he Soul Revive hi tha ti em em tu an awm ve nuk vang hian he pheikhawk ung uk vek tawh pawh hi kan chhan chhuah a, kan tih thar leh sar sar theih hi in beisei phawt ang aw. Tichuan zep loin kan sawi anga he Soul Revive hi ka hmel hriat tirh hian Mizo pa siam a nih ka ring lo rilru em em a, mahse kan bel chiang a Mizo pa siam ngei a ni tih te kan finfiah chho ta a. Tiang thil tangkai leh mitin mamawh Mizo siam ngei lei tur a awm ta te hi lawmawm ka tiin hmasawnna ropui tak niin ka hria a. Aa nangni pawn in mamawh zawng te nih chuan in lo dawr ve ngei ngei ang a. Pheikhawk tih varna ang chi hi Amazon leh hmun dang dangah hian lei tur a awm ve nual a. Chutih rual chuan hmun danga mi ka hmuh ho hi a man a to hlawm em em a. He Soul Revive Mizo pa siam ngei hi a man ah ro ro pawh hmun dang an zawrh nen han khaikhin chuan Mitin ban phak a ni bik hi a lawmawm ka ti em em a ni. Aw ti hian hei uluk takin ka brush char char dawn a, a chhan chu hei a chhunga mi khutlai a dum thet ang te khu zu thleng phah se ka duh vang hianin ti hianin amah a dum lai te hi kan nawt uar deuh bik kan brush uar deuh bik a ti hian ka brush char char ang a, ka storage hi full deuh tawh vangin ka phone hi ih tunah hi chuanin video in ka la vek lo mai ang a tichuan Nakinah ka brush zawh hnuah ah kan tuam dawn hunah cling wrap hmanga kan tuam dawn hunah ka rawn ti lang leh dawn nia aw. Awle ti hian hei uluk takin ka brush chhuak ve ve ta a, hemi hi ka hmang tlem lutuk a hetiang chin vel chauh hi nih ka ring ka hman chin maw ih hei hetam chung lam zawng te chauh hi ka hman ka ring a, a tlo reuh khawp mai a hek lo reuh khawp mai leh ka ti tam lo bawk a hei pheikhawk ah hnung lam chauh ka ti bawk a a hek lo khawp mai a. Brush a kai ho hi ka englo ve leh ange. Engtin nge ka tuam ang? Pa engti zawng nge ka tuam ang? Tihian maw? Aw. Chuan. Eh, I see. Van thiam thei ve a. Tha khawp mai hei. Tiang chiah chiah hian lehlam pawh hi kan tuam leng a. Tichuan nisa ka sawi tawh ang khan kan pho dawn a ni. Nisa ah hian minute nga atanga minute 60 thleng kan pheikhawk a zirin pho tur a ni a, hei duhthawh deuh takin kei chuan minute 60 ka pho dawn a ni. Hei ti hian nisa hnuaia minute 60 ka pho hnuah a tuamna te phelhin tuiin uluk takin ka tifai leh dawn a, inhmuh ang hian kan pheikhawk pawh vawi khat lek ka chiahna mah ni se ti khawp hian a lang thar nghal ta sur a, a hlimawmin a zawngchhang thlak duh khawp mai a, ti hian tuiah silfaiin kan brush leh nawk nawk a. Ka duh tawk a ka brush fai hnuah nisa ah ka pho ro leh dawn ta a, in hmuh ang hian a ro hma pawh hian hmuh nuam tawh em em a ni. Tichuan hei in hmuh ang hian vawi khat lek kan chiahna ah pawh Soul Revive kan hman hma ngaihtuah chuan result tha tak kan hmuh a, a thar ang hlak chuan var sar thei tawh lo mahse inchei nana bun chhuah atan pawh iai awm loh khawpin a thianghlimin hmuh nuam leh ta sar mai a. Pawisa senna tha tak niin ka hria a, hei helai khi deuh hi a la langsar deuh hlek a, mahse helai khi lai hi chu tih ngaihna vak hi awm tawh lo vangin tihian kan ngaihdam mai a ngai ang a, hei Soul Revive hmanga kan chiah hma leh kan chiah hnu a lan dan hi han en vang vang ila a inthlauh zia in hrethiam ve vekin ka ring a ni. A fresh var tawh mai ni tih hi chuan maw hei inhmuh ang hianin amaherawh chu he lampang hi hei helai mi a dum ang ho te hi hei tlem chuanin kan brush nei lo deuh nge ni hei a lai vel hi chu tlem azawng chu hei ala hmel mawi lo deuh hlek bal ang deuh hlek chu ala awm a amaherawh chu hei pawh hi nakinah vawi hnih khat kan tih leh chuanin damdawi hmanga vawi hnih khat kan tih that leh chuanin a zia awm em em dawn a hei ka vawi khat. Chiahna lekah pawh hian tikhawp hianin a fai tha tawh a, a thianghlim sar tawh mai a hei kan damdawi soul revive kan hman chu hei a ziah awmin pheikhawk pawh a hmel a ti thar vawng tawh mai a ni tih hi chuanin tichuan he pheikhawk ka tih varna ang hi ah ka sawi tawh ang khan cheng zali man a ni a in lei ve duh a nih in lei ve duh dawn a nih chuan. Comment section lamah hianin phone number ka tar lang a hetah hianin in lo biang a ah in pheikhawk te in lo ti thar ve sar sar dawn nia awle tha khawp mai in zavaiin ka video te in lo en avangin ka lawm lutuk e.